Penguin pakhat hian a fapa chu van atang lo enin a mittui a lo hlar zawih zawih a. Fur lo inṭanin ruah a rawn sur ve leh chuan chhum atang chhukin a fapa bulah chuan a kal ta a. A fapa nen chuan hlim takin fur ruah sur hnuaiah chuan an infiam dun ta a. Mahse fur a tawp a, ruah a sur tawh loh hnu chuan chhumah chuan let leh a lo ngai ta a. Tichuan a fapa nen chuan inmawng thain a let san leh ta a. Mahse chuta tang chuan mittui tla tawh loin hlim tak chuan a fapa chu a en ta ziah a. Chu thawnthu chu Ji-Ho-a chu a nu Soa-i chuan a chhiar sak thin a. A nu an vuina ah chuan lo biruin a nu chhungte chuan a thih chhanah chuan Ji-Ho a neih vang tih tein an lo sawi ri chu a lo hria a. Hun te chu liam ve zelin Woo-Jin chu a fapa Ji-Ho a eitur siam chuan a buai thei em em a. Zingah hma takah thoin hnathawk tur chuan a chhuak thin a. A haw leh chuan Ji-Ho chu school kal tura kaihthawh a tum chuan a lo awm re re lo mai. Chutah an room ah chuan lutin a nu thawmhnaw dahna ah chuan a lo muhil leh chu a lo ni a. Zingtin chuan Ji-Ho chuan chanchin thara khaw awm dan tur an puan chu a ngaithla ziah a, fur a nih hun chu a nghakhlel thei em em a. Woo Jin chuan Ji-Ho chu school ah thlahin a hna ah a let leh thin a. A hnathawhpui nu chuan Woo Jin chu a lo duh ru ve em em a, an boss lah chuan a lo thik thei hle thung. Ji-Ho school a ban hnu chuan a pate Ho-Ju-a bulah chuan kalin school in pa te nena intlan siak an neih dawn thu chu hrilhin a pa a tlan ve thei loh chu a lungngaih thu te chu a han sawi a. Ho-Ju chuan a pa aiawha a tlansak theih thu chu hrilhin hlim deuh chuan Ji-Ho pawh chu a awm leh thei ta a. A tukah chuan Ji-Ho te school ah chuan Ho-Ju pawhin intlansiak tur chuan a lo inpeih tawh khawp mai. Mahse Woo-Jin chu lo langin a fapa tana a tlan theih tur thu chu a rawn sawi a. Tichuan intlansiak chu an tan ta a. A pa a tlan ve chiah chuan Ji-Ho chuan a chak thei dawn lo tih a hriat avang chuan a lungngai hle a. Woo-Jin chuan a fapa lungngai hmel a va hmuh chuan a theihtawp chhuahin a tlan ta vak mai a. A chak dawn tep tihah chuan Niko hre lo chuan a tlu ta tawp mai. A hnuah U Jin-a a that deuh hnu chuan an pa huain an inpahaw leh ta a. A tuk khua lo var chuan fur lo inṭanin ruah a rawn su ta a. U Jin chu rang deuhin rail station lam chu a pan nghal vat. U Jin chuan a nu a hmu dawn lo tih a hriat avang chuan a lo khawngaih em em a. Tichuan U Jin chu a va kal a. Tichuan U Jin chu va pawmin ni danga an kal leh zawk tur thu hrilh chuan haw pui a tum ta a. Tichuan an haw kawngah chuan kawng sira hmeichhe pakhat lo thu hi an hmu ta mai a. U Jin chuan ramhuai emaw tiin a hlau ru hle a. Mahse Ji Hu chu tlan phei nghalin chutia an en chian chuan Soai chu a lo ni reng mai. U Jin-a pawh chu a phu chiang kher mai. Mahse Soai chuan engmah chu a lo hre tawh lo a. Tichuan an inah chuan an hruai haw ta a. Ji-ho chuan an chhungkaw thlalak te chu a han hmuh kual a. Chutah U Jin chuan Ji-ho chu la sawn vatin Soa-i chu a thi tawh a, a rawn let leh tih chu hrilh lo a, dam loh vanga hriatna hlauh anga sawi tur chuan a lo ti a. Tichuan an va chhuah chuan Soa-i chuan zawhna a lo ngah khawp mai. An in chu hnawk deuha a chhuahsan chhan te chu a han zawt a. Chutah an pahnih chuan a dam loh vanga hospital-a a awm char char te chu sawiin vawiina a chhuah chauh thu leh a haw lama a lu lunga a intauh vanga a hriatna a hlauh thu te chu an sawi zung zung a. A tuk zingah chuan Soa-i chuan Jiho-a insiam te chu a lo pui a. Jiho chuan school kal loin a nu bula awm tur chuan a haw leh nghal a. Soa-i chuan a thil tih vel chu lo enin chahbi leh a zungbun chu a hmu chhuak a. Chutih lai chuan Jiho pawh a rawn thleng ve nghal. An teacher a rawn kal theih loh vanga an ban hma thu chu sawiin nileng chuan hun an hmang dun ta a. Jiho chuan chutianga a nu nena an infiam leh thei te chu nuam a ti hle a. Zanriah an ei lai chuan Jiho chuan Soa-i eitur siam a ei chak tlat a. U Jin-a chuan chaw chu ei mai mai tura a tih pawh chuan a duh tlat lo. Tichuan Soa-i chuan a siam sak a. A thil kan chuan a rawn per dawn lai tak chuan Wu Jin chuan rawn kuah nghal vatin. Zanah chuan Soa-i chuan U Jin-a hliamah chuan damdawi a hnawih sak a. A hnawih pah chuan an intawn dan te chu a han zawt a. U Jin chuan an pahnih chuan high school-a intawng an nih thu leh Soa-i chu an school-a thiam thei ber niin U Jin chu tui hleuh thiam ber a ni ve thung. Tui chen zirna class an neih lai chuan Soa-i chu che sual palh hlauhin U Jin chuan a chhan chhuak a, chuta tang chuan U Jin chuan Soa-i chu duh tanin class-a biak a han tum thin pawh chuan a zah em vangin engmah sawi tur a hre ngai lo a. A hnu deuhah chuan lam zirna class ah an in partner hlauh mai. U Jin-a zam lutuk chuan Soa-i ke chu a rah sak palh hlauh mai a, tihfai sak zung zungin a rawn hawi chhuah chuan Soa-i nen chuan intauhin Soa-i hnar chu a thi nghe nghe. Chuta tang chuan an school kal tawpna ber tih lohah chuan an inbe leh ta miah lo a, Soa-i chu hmun dangah lehkha zirin a awm bo daih nghe nghe. U Jin chuan an nipui chawlh apiang chuan Soa-i chu biak a va tum thin a, mahse a aw a hriat chuan a zam lutuk chuan a dah zui leh daih thin. Sipaia kohna dawngin kum hnih chu Soa-i chu a be thei lo a, a rawn let leh hnu chuan biak a han tum leh chhin a. Soa-i chuan lo la in tlan chhuah mai a han tum chuan Hongju chuan lo dang bet tlatin A tawp a tawpah chuan a be ve thei hram. U Jin chuan Soa-in a pen a kawl sak chu va dil letin a tuka inhmuh chu an ti hmu ta a. U Jin-a te thian dun pawh chu an hlim kher mai. A tukah chuan U Jin leh Soa-i te pawh chu lo inhmuhin an lo lai dun ang reng khawp mai a. Soa-i chuan U Jin-a pen chu pe letin nghal mai a tum a. Mahse, U Jin chuan chawchhun eipuiah sawmin an chhuak dun leh thei hram a. An ei zawh chuan an hawna tur ve ve bus chu an chang a, mahse a tu mah mah chu bus ah chuan an la chuang duh lo a. Soa-i bus chuanna tur tawp ber chu lo thlengin Soa-i chuan thlan tur dang nei tawh hek lo, hreh deuh chuan a lut a. U Jin-a bulah chuan thlasik leh hma chu a rawn let tawh lo tur thu chu a sawi bawk. Bus a tlan chiah tihah chuan U Jin chuan rawn umin bus ah chuan a rawn lut a. Soa-i bulah chuan lehkha thawn thin a phal leh phal lo chu zawtin Soa-i chuan lo phal vein zan a rei tawh em avang chuan sawi chhunzawm loin an mu ta rih a. A tukah chuan U Jin chu Hu Ju hmu tur chuan a va kal a. Mahse Hu Ju chuan hmeichhe dang lo hmelhriat tir a tum tih a va hmuh chuan a chhuak zui nghal. Pu Ju chuan rawn um zui vatin hmeichhia nen chuan indeih tur chuan a rawn ti a. Pu Jin chuan engmah sawi lovin a kalsan zui nghal. A zanah chuan Pu Ju rui chu U Jin te inah chuan lutin Soa-i chu a va hmu ta mai a. Ramhuai a hmu emaw tiin a tlanchhe zui nghal. Soa-i chuan U Jin chu an hun kal tawh chu a han zawt leh a. U Jin chuan sawi chhunzawm lehin Movie an en dun laia Soa-i kut vawn a tum a, mipa pakhat ke a vawn thu te chu a han sawi a. Nikhat chu an chhungkuahin luiah chuan an picnic a, U Jin chuan an nufa chuan a han paw haw vel a, mahse in an thlen chiah chuan U Jin chu nikhaw hre lo chuan a tlu zui nghal a. A rawn harh leh hnu chuan Soa-i chuan a chhan a han zawt a, U Jin chuan an inngaihzawn lai chu rawn sawi lehin intihsiak ropui deuh hmachhawn turin theihtawp theihtawp chuan a practice a, chutia a practice lai chuan nikhaw hre lo chuan a rawn awm thut a, chuta tang chuan doctor te chuan a thluakah dik lo a awm tih hrilhin tui a cheng thei tawh loh thu an hrilh a, U Jin-a chuan a tuar em em a, Soa-i chu engmah hrilh lo chuan a then ta a. Kum a vei pawh chuan Soa-i chu a theihnghilh theih loh avangin Seoul-ah Soa-i hmu turin a zin hi a lo ni a. Soa-i chu va hmuhin mipa pakhatin car-ah a lo phur chu hmuhin bialpa a nei tawh emaw chu tiin a haw zui nghal. Chuta tang chuan biak a tum leh tawh ngai lo. Mahse nikhat chu call dawngin station lam chu a pan nghal. Soai chu lo niin chuta tang chuan an chhungte phalna la hmasa lo chuan an innei zui nghal mai hi a lo ni. An thawnthu an sawi zawh chuan inkuah rial chuan an muhil zui ta a. A tukah chuan Soai chuan a dairy hlui chu hai chhuak hlawlin a chanchin dik tak chu a hre chhuak ta a. Mahse a chhungte hrilh lo chuan Jihu chu inchhunga chet dan tur vel te chu a zirtir ta zawk a, mahnia inbual dan te, artui kan dan te thleng chuan a zirtir a, a pa a tul ang anga pui thin bawk tur chuan a fuih tel nghal bawk. Woojin leh Hooju pawh chuan thing la khawmin Soa-i let leh theih loh nan tiin tunnel ah chuan thing an lo dah khat vek bawk a. Fur a tawp tep tawh tih an hriat avang chuan an rilru chu a nuam thei tawh zan lo hlawm. School ah chuan Jihu te chuan function lo neiin naupang dang te chu an chhungte an kim vek tawh a, mahse Jihu a chuan a chhungte a la hmuh ve loh avang chuan zai ve duh lo chuan a ngawi ta tlat a. Soa hi chu rawn lang thei hramin Jihu pawh chu a zai ve thei ta. An haw lamah chuan ni chu rawn sain Soa hi chuan hmanhmawh a ngaihtuah zia chu a hre chhuak ta a, station lamah chuan a kal ta nghal a. Jihu pawh chuan rawn Jihu pawh chuan ni rawn sa chu hmu vein a nu lam pan chuan a tlan nghal vat a. Kal lo tur leh a thih chhan chu amah vang chu a nih thu sawiin ngaihdam a dil a. Soa-i chuan chutiang a nih loh thu leh an tel lo chuan rei tak pawh dam mah se a hlim ngai loh tur thu a hrilh a. Chutih lai mek chuan Woojin pawh chu hmanhmawh takin Soa-i lam pan chuan a inkhalh phei ve mek bawk a, a accident palh hlauh a. A ke chuan a tlan zui nghal a, hah a hah tawh em avang chuan a tlu ta tawp mai a. Mahse Soa-i ngaihtuah chhuakin a intichak leh hram hram a, station lam chu a pan ta zel a. Soa-i kal tur chu a va hmu hman hram a. Hun te lo kal ve zelin Ujin leh Jiho te pawh chu an nun dan pangngai chuan an nung ve leh tawh a. Soa-in Jiho chu thil a lo zirtir nual avang chuan an khawsak awlsam phah hle. Ujin chuan chahbi pakhat hi chharin Soa-i room-a a diary chu a hmu a, a chhiar A chhiar chuan a rin loh lam daih hi a lo ni a. Soa-i chuan U Jin chu school an kal lai daih atang tawh hian a lo duh tawh zawk hi a lo ni a. A zah em avang chuan a ti lang ngam lo zawk hi a lo ni. U Jin-a'n mipa pakhat nena car-a a hmuh dun tum kha Soa-i chuan U Jin-a chu hmuhin car atang chuan a chhuak nghal hi a lo ni a. U Jin-a a zawnna lamah chuan motor in su-in Engmah hre loin damdawiin ah kum riat lai a lo awm hi a lo ni. A harh chhuah leh chuan U Jin leh Ji Ho an station tunnel a an va hmuh ni kha a lo ni a. Tunnel a a let leh hnu khan damdawiin ah chuan harh chhuak lehin a thih hun tur te hmu lawk mah se U Jin leh Ji Ho bula awm chu a thlan avangin U Jin chu va call in station ah inhmuhin an innei ta kha a lo ni.